Vina kan movie and tour hi sweet combat kanin. Ama kan lo rekepto chunzom na ania. Episode angin kan ti chuak do na ni. He movie tira hian MMA fighter Feng Yu aron lang. Tin millionaire house atak Feng Yu pu Feng Shao ron langin. Atunu Feng Yu chu. A company en kultur le raw chunturin ati. Feng Yu thung chu na du lo thu te soin. MMA fighter ani zok du thu te. Tin Zhengji University ya. Lu tumin admission ati to thu te asoibok. Chuti mek lai chuan tlangwal pakhat aming mintian aron lang. Tlangwal zaidam le fel taknin. Nu le pa nei to lo wang chuan anaw te pahni a en kol deuh bera. Nikhat chu atho na restaurant a chuan. Boss ber chuan deliver turin mingtian atia. Tin mintian thorim na le. Ana tho thate wang chuan fakin. Ana thok zinga a that ber thu te asila. Ti chuan mingtian po chuan muang chang lavin. A deliver na mun tur lam chu apan kong laka chuan theizor pitar pakhat hian atolai chu khal zo lovin kong chuka atiliama chu vele mintian chuan puingal vatin a thei ang tokin theite chu achar ma se konga chuk ema wang chuan dang zo bik lovin athlanga Feng Yu local chuan alo mu alampana aron lir tak sia chuan ani chuan alo khik thlumia a theizor te abuak veka wang chuan pitar chuan Feng Yu chu hauzekin Feng Yu chuan abeng khon lem lo mintian pona che dan chu alo en reng engsoi lovin Feng Yu la chuan pitar hne na chuan a thilti chiat man ape a chumi hnu chuan Feng Yu chu a martial art zirtir tu ne na kal a hnu loka mintian aron thleng zui ve eitur lo order tu chu master hi lo ni in mintian nen pon anin hre thale mintian chuan Feng Yu omani ti a hria chuan a en zui deuh vong an thil soi turte an soi zo hnu chuan an kholun lai bera fountain a chuan kalin mintian le Feng Yu chu anin hmulo ve du thu te samin an poisa thir ken po fountain a chuan an da mintian ril ruti ha tu ber chu university pakhata admission muin ma se anaute en kolangai box inen ril ru ha hle azana lo ni chuan an boss nen khan in biain university kal theinan khopuya namu sak thu chu a hrila mintian po in siamin khopui lam chu an panta in lu atur po in naran te ve tak chu niin anaute pahnih len chuan anom tok don hle angai te in delivery na chu a mule anaute po an school kalna turte tifelin ani po university lam chu awa panta university awa thlen chuan thil dik lo a omani ti hriain meiche hlang hlir campus lu te chuan an enduin melthan ti thu te an sei nuap te po a hria ti chuan announcement atangin ama chi chu mi pa om chuna ni ti rechuak zui bokin meiche tam takina an borde loi awang chuan akal son ngal huan lama tlan siat mek lai chuan Feng Yu amu avoilina na in mulein Feng Yu biak dan la chu angayom zek reipo in belova Feng Yu kaltum chu abekin mintian ta in mintian kutchu athia Feng Yu la chuan ngai dam dila hnekin mintian hne na chuan poisa tlema peya kalle mai atum chu mintian chuan dangin poisa apelet mintian chuan a tlom thla ka ti thu te asoi tin theizor tu pitar chunga thil ti dan po kha moilo ti thu te asoi lai chuan Feng Yu thung chuan no pangchan na na ti ni thu asoya chumi hnu chuan mintian po classroom a akal zirlai po angai sak hlei theilo ama chi mi pa uma wangin tin meiche dang tala chuan an mit mei deuh reng bok nen chumi zana chuan Feng Yu chuan ano pan lai ngai to letin anu le pa ten fapa an o em wanga ama chumi pa ang chia chei bol thinin midang te pon mi pa ni an ngai char thin ma se anaw fangjau aron pian ve tang chi chuan apa ngai ve chau chuti mek lai chuan mingtian naw menglang ron tong wain a MMA fighter ngai san ber queen mingte aron soi chuta chi chuan mintian chuan Feng Yu chu anaw ngai san dewani ti te rechuakin ma se ani ne na anin ria dan le in mu dan chu adang hle ngai sanom tak ni ma se ngatinge anung changmoi lo tak chungchang te angai to ma se Feng Yu amu hian anu rechuak thinin anu hian a ma in tlan bo sanin apa zungol vei ho ne nanom thina lo nia ma se hun laya anu le pa in thren chan dik tak ero a rebik lem lo atu kaloni chuan mintian pon an school ho tu awamu an school ho tu pa hne na chuan mi patana in thierna po omlo te locker room po omlo win chung te wang chuan ban me du thu te a han soi chuta wa biak ber chu luka inin
Liu Kai chuan chuak lo tur le mi patana restroom vel po an buat soi vek to thuin a hrila a chhuah duh chan zawk dik tak chu Feng Yu niin a soilem lo chuta Liu Kai chuan mintian thlalak sakin mi pa restroom a benar turin avatar ngal vata ma se chu tiang ani chung po chuan mintian chuan chu ala du tho chu adu tral tak sia chuan Liu Kai chuan a chhuah duh tral chuan a in withdraw na letter chu building pakhata avada nge ngai thu a hrila ma se a har sat thu a hril mintian po avakal ol sam hmel ati ve le chulai mun veng tu kong futhiam tak tak te an ron lang mintian chuan a thei ang to ka luh tlanga tum ma se anin sual pha hrep reife anin sual hnu chuan mintian chuan a theina zong in aton tlang ta da tuma a hung chi chu an ho tu nu berina ron khik leng dor alu theitak silawa chuan Liu Kai hnena zual ko turin avakal le thil thlen dan te hrilin Liu Kai thung chuan a in withdraw lo nan scholarship pui tham tak chu mintian a offera chu thu chuan mintian chu tinem vele dovin lalu vezel chu atum ta zoka ti chuan Liu Kai nena anin biak zo hnu chuan classroom lam avapan le class an han lak te chuan mintian chuan midang te chu an class lecturer ngai sak lo lein an thil ti lai thawa bak an boi tak tak lo ama chau chu an class lecture ngai thla tha ni na in hria chung thil te chu an principal pon a hei bik lo anom dan te Mr. Sao Zhangin a han hmu chuan mi padang an lu le theinan advertisement siam turin a hril ngal ti chuan an tar ta chuai he school a hian zirna ai ma chuan combat sport chi hrang karate te taekwondo le boxing te chu anin chuan a ber ania chung club rang te po Hmeichhe vek niin Feng Yu po boxing club a chuan MMA queen ti hiala faklo ania chung club rang te join nge yangai awang chuan mintian pon adu ala thlang fel hlei theilo mintian po chuan boxing club lama match lo nei mek te chu Feng Yu le boxing club a an ho tu ber Xiaomi ani ti chu awa hmuwa mintian chuan thlir deuh rangin ama a apa in boxing alo ti ve thin lai te a hre chuak ma se pa nen anin leichina a that lo em awang chuan enjui reilovin a chuak ta Feng Yu pon mintian a chuak chu lo hmurengin aril ru tinom lo tu a omani ti a hria atu ka chuan mintian po delivery turin a chuak tlangwal than katin no pang an lo buli lai chu va hmuin chanpui tumin avapan hnaya no pang hmel hriat ang taka va awin no pang po atlan che theita chuta chung mi sual ho te nen chuan in hnial boin atopa mintian po chu an khoi ai tur delivery tur te chu paidar sakin chuti an ti boi mek lai chuan Feng Yu le atchian te an ron lang chung mi sual te chuan Feng Yu le atchian te chu in sual thiam takan ni ti shalovin ti chuan Feng Yu le atchian te chuan chung mi sual te chu soi sa hrapin an the phar dor hi ni ringot amal te a an tlom vek nu chuan hian an Feng Yu thian nu hian mintian hi a star ru hle a Feng Yu in ava hmu pon a ei vak lo Feng Yu chuan mintian chu martial art club engmoni ber join ve tur chuan a rona mintian chuan atui lo thur hrilin lom thu te a soi hnu chuan a kal ta a mintian po a delivery tur ei tur zong te a chiat tak vek awang chuan ngai dam dil turin a cha tu te hnena avakala a cha tu chu tu dang nilovin Feng Yu nau kha ania mintian alo hau ve mol lai chuan a u Feng Yu chuan ron hawin ngai dam dil turin na tia mintian pon Feng Yu in a chan chuale ta ka wang chuan ngai dam te dilin lom thu a hril ngal bok azana chuan mintian hopo anau te pahni chome ngai nat ber a hon lo wang chuan minlang chu ati tawa mintian chuan a hlo tlem te a leisak chu a chak hle chuti mek lai chuan Feng Yu po ron langin ania thil thleng chungchang alo ngai toilet hiananin mintian avon dan vel te kha angai toilet a thik deuh tlat atu kalo thlen chuan Feng Yu po ami ngai nat em apate a jimian thlan chu avatloa ani chau chu ama ngai sak tak tua angai azana chibai te bukin akal hnu chuan mintian po aron lang chu thlana ngei chuan pangpara da akal vele atu kalo thlen chuan campus hunga insul boina a thlena wangin mingtian Feng Yu le atchian te chu zirtir tu chuan muin ma se mingtian chu hremato velo tur thur hrilin kal turin ati ma se insul boi chan chu ama wang niin a in thiam lo wang chuan ama po hrem ve turin a hrila
zirtir tu liu chuan an mi pazir lai nei chun chana hlo em awang chuan fengyu le a thian te chu mintian martial art zirtir chu hremnana pein invendan rang zirtir turin ati chu chuan yunan chu ti hlim hlein mintian hnaya ringawt yunan chu a deuh renga chu chuan fengyu omati nuam hlei theilo velo ang hialina in ngai tir chumi hnu chuan fengyu chuan mintian martial art zirtir turin ti dan phungpo ni vak lovin ama le mintian in fight tur thu chu apuang ta dup mai poster tar chu midang te pon enin ama pon a han mu chuan adu dana ni lo midang te la chuan an lo fui ve chuta mintian chu man mo taka fengyu zong tura kalin fengyu ne na metstana in bot soi turin huna nei lo thu te a buai thu te a soi fengyu thung chuan chung thila ti sak chu lomjok tura alo ngai anin hniale ta ka wang chuan mingtian po akal le ta chumi nu chuan xiaomi chuan fengyu chlo hnem vein adu ve dewani taringin ngai dam dil turin a thona kal turin fengyu chu a hril tin amunan va thlen chuan mintian chu an lo ban to thuan hrila insul boina khan a thona te sai gul chu ti chiat sakin chumi wang chuan an lo bana fengyu a in thiam lo em awang chuan a thar lei sak turin avakal ato ber chu lei sakin kholaya a khat lai te chuan mintian chuan a du ngei tur thu te achunga po alom tur thu te a han ngai tu neu chu a khile ver thin chuta in ngai tu chuak thutin chuti em a mintian a lo ngai tu chu a in thra thiam lo hle chuti mek lai chuan mintian po dor pakhata clown na thokin no telem kor lian tak chu ha a chumi hnu chuan fengyu po xiaomi ne na in muin mintian thila pek tum chu ama kala hre wanga kalpui tura somin xiaomi chuan a thinu dan chu a hre thiam chiang hle ma se ma nge in petur chuan a tia ti chuan mintian ate in po an va thleng vele chuta yenan chu mintian nen an lo du na ni ti a mu chuan a han thin rim le nu no ma sen pathum chuan in chunga te lutin mintian naw minlangin a idol fengyu han mu chu alomin a hlim hle chumi hnu chuan ka te deng hovin nuaman tin fengyu po mei channel omlo ve tak thin po a hlimin mintian naw te ne na hun man chu nuama ti hle chuta chuk chu lo lang thut an vai mei chuan an au pharlom loma fengyu chuan hlau hle in mintian ala chuan alo la pom zui anin pomani ti anin hriat chhuah chi chuan mintian chuan thla deuh tapin fengyu po atla thlop maya ti chuan mintian chu pona ko sangin asai gal lei sak chu laturin ati mintian thung chuan nadanga tho to wangin saigul chu amamo hri lo thuin a lo hrila chuti a thil pek ala du lo chu fengyu chu a thin rim ril ru hle a chien ta kawin an hota mintian naw menlang chuan saigul chu du thu le fengyu amu ve ta chu anni po mma azir ve du thu te a soita mintian thung chuan ama apa chunga thil thleng ta kha soin a elpui a thi ta ka wanga an chung ko har sat na zong ta kha a soi chuaka fengyu thung chu mintian ane na anin hawa wang khan thin rim hle in ma se mintian ringot angai to ta chu en tha thiam theilo azia de ringin anaute avati ti pui vele atu kaloni chuan an university how to ne na tang chuan fengyu le mintian in dan kala match bot soyen lo tuma wang khan swimming pool ti fain an hrema atir chon in bemang lovin an ti fai ma se anu chuan zang khai chawin an pani chuan tuiten anan in thelea anin fiam le ta borbor chuti anin chhai buai staff pakhatina alo mu chuan an na an zo wat theinan an ke phuar sakta reife an ti nu chuan an zo ve thei ta rama an pani chuan an ha dun hle an ke la in phuar reng chung chuan thuthenga te thuin an muwa mintian chu muhil ngal deuh borborin fengyu thung chuan mintian ava en mintian chu avei to tak zeta mintian bula chuan nai taka fakalin chuta mintian a ron har thut an pani chuan an ham hain an lai chele fengyu po alai lutuk chu akal ta ngal dai mintian la chuan ala ra thiam lo fengyu chu mintian laka ril rut putmang te angai to mek lain a classmate ron kalten mangai nalan chu tan dan an soi chu fengyu chuan mintian alaka aril putmang angchi ani ti rachuakin mintian nei taka aum laya athin phudup dupte mintian a muwa aum dan te le angai to zui dan te chu rachiang le in thei hil po adu ma se thei si lo nikhat chu mintian po anaute pani nen khulayan kalmek lain an khuami mi pakhat I cheng an vatok
min tian bully reng thin tu kha niin cheng chuan thing hal turin ati min tian pon boina dang to bel adu lo wang chuan a thing thia ti chuan cheng po akal ve mai bok ma se chu tiang thil minglang in han mu chuan a ulaka chuan beidong hle in minglang chuan a hne na ama po a inveng him zo theilo ani chuan engtin nge anma ni aven him theyang tin azota chu chuan min tian a ngai tu na po article thui hle a chan po feng yu pon he tiang chia alo ho to wang khani in martial art zira in soldan chi sang zir tur chuan a in pe veta boxing club a po chuan in register ve ngalin yomi pon a thei ang to kina tran puya tournament a tel ve tur pon a ming te po a pe veta feng yu pon alo mu tin ni khat chu yi cheng khan min tian chu ti buai la in feng yu na lo va chan chuta min tian la chu engma soilovin akal ta dai feng yu chuan in ra chuak thutin a zak lutuk chu a in thing nok nok a che dana wang khan min tian tan atlom thlak don lutuk ani ti te chu angai to chuaka a trim deuh chuai tin ziomi po ron lang a dan po chu an top zui ngal wata ni khat chu feng yu le anaw feng jau te po apu in dinner ei tura asoma wangin an vakal dinner ina hmuna chuan apu chuan an business an tho pui pakhat fapa chu in hmeichhe tirin a hnu le zela in nei hielte an soi hnu chuan feng yu a thau chuta min tian chu waiter nin alo om ve reng mak chu ti ma se mak ti lo anga lana duwa feng yu in duam lo ti chu chulai hmuna tang chuan a chuak ta dai apu in a pasal tura alo hual chu tudang ni lovin gunian ania feng yu thiante laka zakta ka lo siam to tu niin gunian chuan ngai dam dil turin feng yu chu afamu an thu soi chu min tian chuan alo ngai thlaru renga anin biak lai mek chuan feng yu po akal ta dai alan dan chuan an no pan lai tangin gunian hian feng yu tan za na tam tak alo siam sak thin phubalak saknan gunian kora chuan wain chu alei bua min tian chuan tum ve rengin chumi wang chuan a hna tangpon an ban zui ngal chumi nu chuan feng yu chuan min tian chu engwanga bange ni zotin min tian pon a hril atum reng wanga ni lo thu te soya ma se feng yu chuan thil thlen dan zong zong chu hriain dot soi lo turin ati chuta min tian a chunga chuan lom thu soin ni danga dinner ei tun turin asoma atu ka chuan min tian chuan a thian pakhat akum ngai em sun ho te dora chuan hruain thil chun ei veta tin sun ho chu an university a in admit ve du thu te asoi tin chulai hmuna ei tur chu feng yu chuan an ei chu tuya ti hle min tian nen pon in hnai zual sawin an pahnih chuan an lai chekher mai feng yu po anaw chuan om dan chu rathiamin min tian anen enge an chunga thleng tin a lo zot chuti mek lai chuan min tian pon feng yu ne na an hun man chu ngai to deuh zui vong vongin akhile suk thina episode ma sazoka khan fengi le min tian te po dinner ei dunin anin ngai to zui deuh vong vong ti kan hria min tian pon angai to ve reng atu ka lo ni chuan feng yu cafeteria choi tura ron kal ve mai chu makan ti hle achan chu fengu hian cafeteria hi tropin anei turte thiang him lo ati thina awa thu chi chuan a thian te po chuan lo soi ngalin chu vele min tian thian pa sun ha chuan azana po andora chuan ei dun thu te a han soi chu vele min tian le fengi te chu lai chele in min tian chuan thup dan turte a han zong le thin phone call don awang chuan kal rangin chuta chuan anaw min lan chu midang te ne na an lo in sual boya wanga kalwat turin an lo hrila school an vathlen chuan men lang chuan feng yu ne na ama feng yu MMA fighter chu a hriat thu tia soi chuan an oi sak lo thu te soin chumi wanga in sual boy an lo ni ve a ti chuan feng yu chuan min lang chu a thian te bula chuan vakal puin midang te po chuan min lang chu an ringta minglang thian te chuan feng yu an hmu chu lim hlein an MMA fighter ngai san ber feng yu in an ma ni training petura a in volunteer thu te an hril phei chuan no pang ho chu an lom hle ming tian pon chu chuan a ti hlim hle a chumi nu chuan min tian chuan anaw te chu zilin nu le pa nei to lo awanga chel tak le in ngai tlang taka oman ngai zia te a soi mek lai chuan feng yu ril ruwa chuan an in hmangai na te min tiang in anaw hmangai zia te a hmu chuan a ril ruwa hne hle an ril ruha te ti thoven nan tlaya chuan an leng hawa an ti borbor lai chuan hot dog dora contest pakhat lo buat sein minglang te unaw po chuan telven du ma se no pang telan lo phal lo chuwang chuan feng yu le min tiang te pon an aya tel sak chu an tuma an lom hle ti chuan in elna ta chu tranin
inti siak lai zong chuan min tian le feng yu te po anin hnai zual sotin anin po zual so zok ti a hriat thei feng yu in min tian hmai a han ti fai lai vel te chuan min lang va in rol ve vatin feng yu chu angai nat em wang chuan a u la kata te an pot sang le vel chumi hnu chuan min tian po a thian pa sun ho te dora khan thok vein ni khat chu li cheng kha aron lang le hlol min tian ti boi tur boka ron kal le in ei tur tam tak a or dara anei tur siam tu chu soisel cham chi na tui lo mel ti ten tin min tian chu chung ei tur man zong zong perfect tur chuan a ti ni dang ang bokin atan chuan za na a siam sak le ta min tian po chuan a hnial ve borbora sun ho le ianan te pon chan tura ron kalvatin chuti lai tak chuan yi cheng boxing captain bauji chu ron lang vatin yi cheng chet dan chu hawvina chuatir hnu chuan min tiang hne na chuan ngai dam te adil sak ngal bok chuwang chuan min tian po alom hlea chung thil te thlenzo hnu chuan yanan le ziomi te pon min tian chu anin thleng thla hongin in chu han thleng chawa ma se kongkharan han dak chu feng yu alo om reng to ti chuan an vai chuan ei tur te ei ho lein an ti ti le yanan chuan min tian le feng yu in kara chuan eng thil nge om tia zotin ziomi thilom dan tha chiang tu chuan ti ti dang alo vor pui wata feng yu le thian te po an hong ziomi pon feng yu chu min tian du to hle a nga in a han zota ma se feng yu chuan min tian chu ami padu zong ani lo thu le thian anga en thu te soi to lo tur te tin an kal zui an thu soi chu min tian chuan lo ngai thlor rangin engamo angai to neu neu tin feng yu chu ngai zui lutuk lo turin a in tiam bok atu kaloni chuan feng yu po library a kalvein lekhabu han zong kol chu midang te tan chuan thil thar lak nin midang te chuan an soi huai huaya feng yu po aruk te in romance lampang in zia na bu ta chu zongin chiar tura a keu mek lai chuan min tian aron lang thut feng yu in han mu thut chu a phu chiang kher mai biak du na neya wang chuan kalsonin anarvas le ma se min tian chuan asai gulpek ta kha alak ri ko thei lo thu le engtina mutaka rul le theina anei ni chuan soi turin feng yu chu atia atu soi chuan feng yu nervous na zong zong po atire vek min tian tu soi chuan aril ru chu ti boi do in midang te thuron la tur chuan an professor pakhat amirin em chun huwa hne na chuan avakal thilom dan te a hming soi si lawa a han soi suan chun huwa chuan feng yu mi pasoi chuan alakal san vat arin thu a han soi ta phong chu chuan feng yu ril ru ti boi dawin chun huwa po chuan feng yu chu adu dana thil thlen ti ra du ni chuan in pha hniam tur le do thei turin thu arona feng yu a ho nu po chuan ngai tu arangin ti sak the ne ni chuan soi tura ati kha ngai to le tin in date pui turin asom don em ni ti te na ngai to aril ru te chuan hun nuam tak mangin ice cream dora te an leng vel in ngai taka anom mek lai chuan na ngai to na chu ti top zui ngal vatin azakin han lai le no chuti mek lai chuan min tian in lama chuan anaw min lang chu apum na ti hle in yanan a bazar zolo ni hlo chuan va muin man mo thayang berin min lang chu apoma damdoin lampang akal pui ngala thil thlen dan te chu min tiang te po shilin result atang chuan anat chan chu food poisoning an lo tia min tiang chuan I cheng in rol nge ya ngain thinrim tak chuan I cheng te luhna university lam chu avapan ngal a thinrim in sum zolo chu in sol boina hielte a thlenga I cheng chuan boina siam tua te pulet zekin bai chi chuan aron thel tin I cheng in rol nge le nge lo chu an chui chian nge tur thu te soi feng yu le ziomi te po ron thleng ve ngalin university pahni te in kara chuan boruak chetak auma chun huwa ron thlen zui ve vat awang chuan boruak te po zia omin min tiang le a thian te po director chuan kavin min tiang po ak scholarship ina atur mai thei thu te soin no chua hia la te a han vo zui ma se feng yu le midang te chuan lo chan vatin an ni po min tiang ruala chua ve vek anin huam thu te asoi chuan chu chuan min tiang ril ru chu hne hle in a hma zonga he university tanga chua du em thin chu avoi khat nan ngai dam tur le lalu tir ram turin angen ve ta thei top chua school za umna him tlata tum thu te asoi chuan director po ril ru hne hle in chumi hnuwa feng yu awa mu chu min tian chuan lom thu ril ril ru dik taka soi chuan feng yu la chuan ngai koi lo tur le athil ti chu adu wanga ni lo thu te asoi
min tian pon nui sai pa chuan chu tiang zonga angai lo thu te asoi an pahnih hian in du ton ve ve ma se asoi chuak tu ni chu an du lo ve ve boxi chu ta tang phei chuan fengyu hian min tian chu atuna tang anuna thilin thlak danglam tam taka om thu te hre chuakin midang no mei meya thingpui in theita te chu makati achan chu ama chuan ama tan chawa siam no mang thinin chung thil te te anuna in thlak danglam omte angai to chuan min tianga hria chhuat tir ji athina ni khat chu in lama pan mek lai chuan a coffee shop chol thinna chuan kal lein sazupui lem thuama in thuama lo kal chuan alo bia engwanga ami padu berbula a umpon aduani ti alan chhuat tir theilo thu te hrilin an chungchang chu a hril veka ma se hriat mi lo chu sazupui chu min tian kha lo niin ani pon nama chungchang ani a soi ti chu a hrethiam ma se fengyu thung chuan min tiang ani reng ani ti chu a hre ve si lo atuka chuan min tian po training la chun zom ve zelin yonan po chuan lo training pui ve meka technique hote te tanga tranin yonan la chuan min tian nei dan phet alo zong ve bok ziomi na lo mu chuan an hawat chumi nu chuan min tian po kar silna te in hlo lein a thian sun ho yonan le ziomi ten pui turin an ron kal min tian pona han muthut chu alom thu te le angai lo thu te soi ve ma se pui chu an tum ta tho fengyu chuan anam ho ani ti hreve vatin a hmuna vakalla selo tak anga langin a motor chu silangai thu te a han hril min tiang po chuan silsak tum ngalin an panga chuan kar chu an sil ho ta dial zok an sil zo nuwa anan thut khom ta chuan fengyu chuan min tiang awamit mei vele zo thin chu tiang bokin min tian po chuan fengyu chu va en vele zo zelin min tian chuan chu tiang taka a thian te that na chu a phu lo thu le an hna chuan lom thu te a soi ngal mula an vai mai chuan nuamin an hlim tlang hlom hle atu ka lo thlen chuan fengyu chuan ziomi chu no pang ho taekwondo practice na pui tura somin ma se ziomi chuan a lo du lo chuta fengyu chuan min tiang chu va bewatin taekwondo practice na anaute ta na ama chu pui tura somin atan puna tangkai tur thu te a hrila min tiang po chuan a rem ti lo ran lo ma se chu tin in biak mek lai chuan sun ho alo lang thut ama jok chuan a thei thu te a ron hrila chu chuan fengyu ati nual deuh chu min tiang chuan lo hre thiam vatin sun ho hne na chuan ama jok a kal tur thu le anaute pani taekwondo practice na ania om ve chu an tan puna that jok tur thu te shilin fengyu pui chu ama jok chuna du thu a hrila ti chuan taekwondo zirtir na hmun chu an va thleng dun min lang le azir pui te chuan fengyu in taekwondo zirtir don ani ti an hriat chuan an hlim hlom hle an zo nu chuan campus lampang panin kein an kala an ti te po azang khai sot hle fengyu pon taekwondo aya boxing a tan chan ta chu zotin no pang le khachai thingkunga tangan va mu chuan pui turin an vakal ngal fengyu chuan han lak sak ngalin chu no pang te chuan lom thu a hrila chu chuan min tiang fengyu laka ril ruput mangpo tisang le sotin campus han va thlen chuan boxing training turin an kal zui le ngal ta chuan fengyu le min tian chuan practice match anan neya fengyu chuan skill sang te a bein min tian chuan indan bak alo tum lo chu chuan fengyu ti thinrimin a chan azot min tian thung chuan apa chunga thil thleng kha ngai toiletin atum pui pa aboral tak awanga apa in eizona po anei thei to lo dan zong takha ngai toilet fengyu pona theiang tokin min tiang a hlona ta chuak turin a zil ve boka min tian ho nu chuan anin kota li cheng alo om ama ang bokin min tian chu ti boi le in ma se tun tum chu adana dangta min tiang chuan anin tum thei hun a thlen trap to thu te hrilin ne na chan ngai tur thu a soi chuan yi cheng po angai dan te adangta omrei zui lovin vo pung pa chuan a kalta chuta tang chuan min tiang pon ama in rin tok na nein a chak pui ngei po aring hle festival anei trap to tia chuan campus pahnih te chuan party hoi hotin nula te po moi takin anin chei chuta party na lu tum zong te chu amalte te a chek vekin in sulna tur manrua engemo an lo pai deuh vek zok hi lo nia party na hmuna chuan min tian po awa thleng ve sut moi tak ne na awakal chu Hmeichhe tam tak chu an lo a lo chau hi nia chunga Hmeichhe mitlak em te zinga chuan fengyu po abang bik lo
Aril ru te chuan min tiang chu local hnai se lam turin ron som se atiril ru hle chu vele ianan chuan min tiang chu ron hnai le vatin ziomi chuan alo pot then le vat chu vele ziomi chuan fengyu chu min tiang bulavakal tura shilin ma che fengyu aza em wang chuan angam thlot silo chuta sun ho chuan min tiang chu pon lama chuak lok tura shilin fengyu po awazui ve ngal angai te tein engwak soilo chuan thil dang han soile chuta anin thuam dan le lan dan chu moi anin ti thu te anin hril ve ta min tiang chuan ala lam ngai lo wangin fengyu chu lam dan zirtir tura tin an han lam dun vel chinna chu chuan an thin te ti phudep depin anin nai zol tir hlea chuta min tian chuan anin ton masak ber ni ta kha soi chuakin mei chelu zo le indu mel tak tia a han soi vel chuan fengyu po nui sukin tuna tiang an lo ni ta chu an hlim dun hle chuminu chuan fengyu chuan min tiang chu anaw fengyu nen khan in mel hriat tir lein boxing practice na sparring zirtir turin ati chuta fangju chuan a uril ruput mang hretu niin min tiang le au fengyu te chu a han chei le vel chu chuan fengyu chu tizak dewin a practice tir ngal ta dei mai chumi an practice na chuan fengzau pon min tiang chu chak tirin aulaka alan thatir du wangania fengzau pon min tiang chu a han fak le vel a u ne na min tiang a han chai vele chi chuan fengyu chu zak lein chumi nu chuan min tiang le fengyu te po ti til in zang khai takin anin bethaya fengyu pon an chung ko din mun te shilin ama thil thleng te a hril tin apu chungchang te po kha a hril boka apu in titura adu ang zong te po kha shilin min tiang pon angai thareng tin fengyu hne na chuan tun thlenga tumru na nei tir tu chu ama ni thu te shila rei tak chu soitur po an hre hle ma se chu mi hnu chuan soitur te hrato lovin an ngoi da uvung top min tiang na thok tura a thla na thleng chuan soitur engwak ma hrelovin an nui le ringot thina ana tho na mun awa thlen chuan hianan chu lo om rengin alo ngak renga lo nia hianan chu anin thlenga zui hongin min tiang naute nen zanri an ai ti mek lai chuan fengyu po hlim mel taka ron kalin ai turken nena alu tur chu in chunga hianan le min tian te hlim mel taka anaute nena anlo om ho mu chuan a thik ril ru hle rei om lo chuan a ei tur nen chuan akal le ta dei anina chuan ngai tu vung pa chuan fengyu chuan ei tur chu aya chuti mek lai chuan anaw fengzau po ron kalin a u om dan chu rethiamin thi ka nei ani ti a hria atu kaloni chuan ziomi in yanan om dan chu rethiamin min tian nai theilo nan tran lave bok ma se yanan hi ei tur siam thiam takani wangin a thianu ziomi ril ru chu ne letin ianan ei tur tui tak tak te ahan ei chuan dang thei bik lovin tin fengyu pon ianan le min tiang ate anom dun ani ti thalak te han mu chuan a thik ril ru hle ziomi la chuan ngai dam dil topin ianan ei tur siam a nar thei thlot lo thu te asoya chu wang chuan fengyu pon ei tur siam zir chu atum ta ma se fengyu chuan youtube atang chawa ei tur siam te azira wang chuan le zan khathil tua safe ang meya chua tuma wangin ei tur siam chu anawa han ei tir chin fengzau la chuan tuiati vak lo chumi hnu chuan an na thok te hne na ei tur chu pein pumna le ko thalawin anom pha so meya chuti mek lai chuan min tiang po practice na ain so nat dewa wang chuan sajupui lem kor ha ain hlo na chu ati theilo tur thu te soin yanan alo hriat chuan a aya akal te thu te asoya ti chuan akal ta tin fengyu po dora khan ron kal lein sajupui chu awa mule thil thleng mek om dan te than thuwa soin athu soite hrethiam tu yanan chu aronin hong thut fengyu chuan mak ati chiang hle tin yanan chuan ati tu dik tak zok chu min tiang ani thu te asoi chu chuan fengyu chu tizak ril ru hlein yanan pon aril ru put mang dik tak chu hrethiam ta fengyu chuan a hma zonga aril ru alo bun ru zong min tiang in alo hrevek don ani ti a hria chuan zak hle in ziomi mutur chuan avakala thil thlendan zong te ziomi hne na chuan fengyu chuan a hril vek ziomi chuan a za awang ni lovin min tiang a du wang ani thu te lo hrilin akuta tel perna duk a mu te chuan ei tur siam a zir thu le ei tur tui tak tak siam a du thu te soin ziomi in fengyu ril ru put mang a hriat thiam tak sia chuan min tiang naya theinan pui nge tum ma se fengyu chuan alo du thathum lo
Xiaomi chuan yanan ne na te khinin anin adu lo chungin yanan chuan a thei tokin nei atum charchar thu te kha asoya atu ka chuan fengyu pon aril ru alei buak dan turte alo zirmek lain mintiang aron thleng thut mintiang in aron bechia chu fengyu ril ruwa ein bun ruwa dan tur lo ngai to zong zong te kha bo vekin alai che em ma se mintiang hne na soya tum lai tak chuan bel ron ri thutin fengyu zak lutuk chu chulai hmuna tang chuan atlan cheta deya episode masa khan fengyu in ariluput mang mintian hla tum mek lai khan bel ron ri thutin chuta chuan asoi tum zong zong a thei ngil ta ka wang khan akal ta deya chumi nu chuan fengyu po beidong mai lovin ei siam chu zir that le adu chumi tur chuan sun ho awapan ani chuan makti deuh ma se fengyu du dan chu pom sakin a zir tira a phur hle chu chuan fengyu po ei tur tam tak siam dan te thiam tirin ei chin ma saber turin Xiaomi avashil tin pumlam dam doi chu a chhop tel ngal bok chu chuan Xiaomi chu tilau thong le in ma se fengyu ei tur siam chu ei chin ta thawa Xiaomi be sei le rin lo deuh main fengyu ei tur siam chu rin ai na lo ei thei phian chu chuan fengyu be ve na zong zong po lim le in nuama ti le a tin fengyu chuan mintian laka aril ruput mang chu azep thei to lo thu te so in Xiaomi pon fengyu chu lo fui ve char chara tin parka chuan suno le mintiang te chu fengyu chungchang an soi mek lai chuan fengyu chu ron lang thutin suno chu aron kawa innel mel tak le zang khai taka an kal dun lai a mu chuan mintiang chuan a thik boxing practice lai zong chuan chu bak chu ngai to thei lovin punching bag po a nek nek maya Xiaomi chuan om dan chu ron muthiamin top turin ati ei tur semna lama afa hroi chuan chuta fengyu le sun ho te lo om dun lin chu chuan ati thin rim le zok ma kal mai han tum ma se Xiaomi chuan alo dang ti chuan yanan ron lang zuin mintiang chu aron kawa ei tur siam sak te chu pein in nei taka anom lai fengyu in a mu phei chuan fengyu po a thin rim hle a practice lai pon chu bak chu ril ruwa thei lo anin thik ton ani ber ril ru shom taka au mek lai chuan Xiaomi chu ron kalin fengyu chu in beng dai tura shilin in betur le ril ru te ti sang khai turin in beturin an kala an thil eina hmuna chuan coach po lo om vein boxing tournament an tran trep to thu te an soi skill rang te soin skill pakhat chuan thina hiala thlen chungchang te a soi chuan fengyu chu ril ru an nei in na khoi hle chumi nu chuan tournament ni te chu lo thlengin match ma sabera mintian le guanian te chu anin tuma mintian chu chak tin match ni na chuan i chen nen chuan in tum vele in atir chuan a hne lowin dan bak chu ati meu lo ma se thok le khata i cheng chu phin thlu thutin achung zoka atan reng ta ka wang chuan mintian chuan hne na changta i cheng phei chu ni kho hrelovin om ta hial chumi wang chuan an university a how to te tangpon fakna te dongin an thian ho chuan alom na te an buat saya an chakna an lom zan chuan mintian chuan a thian te chu i chenga hne theina na theitop chho pui tuan ni wang chuan lom thu te soin an ho nu chuan i chen chuan mintian a chukna chuan chuk ve in arwala a ho du thu hril chu chuan fengyu chu thik tir lein mintian nei thei lo chu poyati hle atu ka chuan kampa sa po i chen chuan ti dan pa nga in ai tur siam te chu mintian atan a pelea tin fengyu thung chu anma ni chung ko thil boi puin school ni rei lo te chung akal thei don lo chumi ni wang chuan mintiang pon ngai to zui do wangin fengyu a mu pha ka om lo chu nuama tilu tuk lawa chu tiang bok chuan fengyu po mintiang nga in engwak ma ti thapei lo mintian chuan Xiaomi ronin mintiang chu fengyu te company a chuan awakala fengyu hne na chuan amusement park a kaltura somin aman le man lo zot fengyu thung chuan thil poimo ti turanga wangin aman lo thu hrila mintiang pokal ani na taka chuan fengyu hi kalchak le in ei tur tam tak alei nen chuan mintian te in lam chu panatuma amuna wathlen chuan Xiaomi le yonan te po lo omin i chang chu mintian ina ahne awang khan lungoi theilovin a thian te somin mintian soisakan lo tum ma lo ni mintian alo ho mai lo wang chuan fengyu le a thian te nen chuan in sual turin thu an ti thluta ti chuan university campus a chuan kalin i chang le a thian te chuan fengyu te thian thum po chu ne lovin
Feng Yu chuan chung thil thleng te chu min tian hne na hrilh mia lo turin a thian te chu thua tiam puya ti chuan min tian le anau ta nen chuan nan cha ei ho turin anom khom le ta min tian chuan an ron ran vek chan te zotin ma se tu ma chan an tum lo chu ti mek lai chuan Feng Yu chuan nuam ati vak lo a chan chu ai tur siam te min tian a pek thei hri lo wang ania Xiaomi le anau te anin biak boy molmol lai chuan min tian chuan Feng Yu omna lam chu vapanin amusement park a kal chung chang chu Feng Yu po chuan lo soi le in a kal chak lo wang ani lo thu le apu om chunga na atu khau te chu ati zo nge nge ngai thu te a hrila regular taka school po kal thei hri lo tur thu te soin atu ka lo ni chuan Feng Yu chuan min tianan park ka kal tura som na kha sharangin anau le midang te pon kal tur chuan du viau ma se an company thil ati fel phot lo chuan akal thei bok si lo chuta driver chuan akong ni lo lampanga kal thutin park lampang chu apanta anawin parka kal thei nan thileng kim lo ru man sakin office lampanga kala lo ngai lo chuta a hak tur thom no te lo ken sakin chu chuan ati hlim le chuti mek lai chuan min tian le midang te chu amusement park a kal tur chuan anin tlar thupa min tian in hnunglama va hoi chi chu Feng Yu po athom no nen khan lo kalin Feng Yu lo lana wang chuan min tian chu a hlimin alom le chu mini chuan hun nuam tak te mangin chu minu chuan Xiaomi chuan yonan in min tian a hnai thei lo nan lo koi sang do tlatin min tian le Feng Yu te po anom dun ve thei ta nuam pon tin an hlim le chu minu chuan hantet hausa te lut lein chuta min tian chuan alan dan chu tha ti thu te shilin akut te von sakin anin kai ve ta tin atu kalo ni chuan Feng Yu po ni dang ai ma zang khai le hlimin Xiaomi le min tian te practice na chuan vakalin chuta yonan chuan director ina ko thu aron soi director chuan min tian yonan le Xiaomi te makawa match khel turakal tur le chu chuan zirlai recruit du tur zonna tur te tin chuti mek lai chuan Feng Yu pon boina dang atok apuin pasalata na ahual sak guanian chu amu du lo wang chuan hawin nikhat chu guanian chuan Feng Yu muturin kampa saron kal min tian chuak tur nen chuan in tokin Feng Yu omna chu alo zota chuti mek lai chuan Feng Yu le Xiaomi te po ron chuak vein guanian chuan Feng Yu chu choi chho pui tura somin Feng Yu chuan du lo ma se Xiaomi chuan kal tura tin anor lui chung chung meya ti chuan motora chuan nor lut luin min tian pon alo en reng an kal liam thleng chuan min tian chuan en zui chuta an dinner nei hmuna chuan Xiaomi chuan an university a club president le roi tu te zong zong chu dinner ei chuak turin alo som vek alo ni chumi wang chuan guanian chuan nuam ti vak lovin chote anei zo nu chuan Xiaomi le Feng Yu te po an la in bia Feng Yu chuan min tian an kal san dei kha ain thiam lo thu te soin Xiaomi thung chuan heng te hi min tian thik nan le Feng Yu apom ve vat thei na na aro man na ni thu te soin chuti mek lai chuan min tian po ama Feng Yu win guanian cho ei chu pui tura alo pom mei kha re thiam lo hle in athikin a omanuam lo ani ti a hriat ti chuan atu kalo ni pon kampa sa chuan min tian le Feng Yu te po training turin anin mule biak po in belovin Xiaomi aron kal chuan guanian ne na chonei chua chungchang te kha soin anei chule tur thu te a soi chuan akal ngal min tian pon remchanga la in Feng Yu ne na chuan atana harsat na lo siam sak to tu guanian laka chuan in veng phim khur tur te a shilin Feng Yu chana du ang chu ala pe thei chuang lo chu Xiaomi shilin Xiaomi chuan tinga ina po a hreto lo indu ve si tilang chuak ngam lo anni ve chu makati in min tian ron kal le po chuan senior le junior ami indu na tilang chuak ngam lo anga than thu han soi chuan Feng Yu zak lutuk chuan lok thudeu tapin ni ko hrelovin Xiaomi om ala pu phei wang zui chu chuan min tiang po ati hril hai le a atu ka chuan min tian po ana thona khan na thokin guanian aron lang tin ani chuan musitin deuh so takin min tian chu asoya ani chuan enga vak ngai lo ma se anu chuan a motor phu na chuan a phu ngek chumi zan chuan sun ho nen tin Feng Yu in adu lo chung a chung ten guanian nei lui ti ran tum thu te an soi du na min tian chuan sun ho chu Feng Yu ne na anin nel hle thu te soin
Sunno po chuan Feng Yu bem tum chu atop san to thu le thianang chawa en thu te soin ama min tian chu adu zok thuin asila min tian po nui do sukin ma se Feng Yu nen chuan an din mun a in thlau lutuk ti na hne na ril min tian ho tur po chuan aril ru te te in Feng Yu chungchang chu angai to ti chuan ama mutur chuan man mo takin akal na thin cafe a chuan avakala Feng Yu po lo omin in chung lama chuan min tian chuan in beturin asoma soitur po hrelo chuan coffee te an han in le min tian chuan alaka aril ruput mang chu Feng Yu hna azota top chuta Feng Yu zakle lai lutuk chu chu atum tamai ma se min tian chuan avadang atopa topa chuan anin du na chu phato lovin an pum veta in hril si lawa in thik mai to lovin atu kalan sanai na po chuan anin mel le zau zawa an nui le do vur thin ei tur te chu ei zowin atu kaloni chuan min tian le midang te po Macau lama match nei tura in po cha in an kala ma se Feng Yu thung chu Dubai lampanga apun kaltura ti wangin an zinga ve theilo an match nei mek te po chu Feng Yu chuan kal ve theilo ma se om huna tangin alo thlir ve ranga chakna an changani ti a hria te phei chuan alo hlimin alo lom ve hle chung thil te azo to nu chuan min tian po athona lui ama du sak tu dora khan kalin anena abielu thar chungchang te chu a hrila a boss po chu na lom pui thu te shilin chumi nu chuan min tian chu fountain lama khan avakal Feng Yu angai to hle alo ngai to neu lai chuan anung lama tangin Feng Yu chu aron lang ta thut Dubai atanga lo ho chawin anhanin mudun chu an hlimin nuam po an ti anin ngai man to ema wang chuan hun nuam le duam tak mangin anin kaya chuta bazar lama te chuan korinang te hain Macau kholai te chu an fangdun an hlimin nama inza ton thin pahni po in kain an leng dun theita sajupui lem man mu chuan ama a min tian in sajupui anga in tuamin Feng Yu alawin puan thin thu ta kha ngai to le tin ma se Feng Yu po achu hun alo ni trep to ti chuan a kalma in min tian chuan aruka alo leisak sajupui lem chu Feng Yu hna chuan pe in an pahni in kara chuan sajupui hian poimo na anei lianin Feng Yu po ahlimin alom hle chumi nu chuan min tiang le athian te po holo ngai to in sun hau chuan min tiang le Feng Yu te po anin date ni ti chu Feng Yu na ron khol dana tang chuan lo hra thein ma se min tiang chuan an thian te la hrit lawa ze phri tur chuna ti chuan min tian le Feng Yu te po in date to ma se an leina chuan la top san mai bik lovin hanin biak chang te chuan anin ngai to zia in thil dan po an thiam lo ve hle a ti chuan Feng Yu Dubai sin po ron hong ve to in campus a chuan min tian nen hunan mang Feng Yu chuan min tian chu sajupui lem pe ve in min tiang poina alo pek to na chan let na atia chuti in hnai tak le ril tak maya an thudun lai yunan chuan alo mu anin biak dan vela tang chuan thilom dan thra thiamin athik lutuk chu akal ta dai chumi nu chuan Feng Zhao pon a u le min tian te anin date ani ti a hriat chuan min tian nau te umpui thinin an pahnia an chu dun theina na ti nia chuti mek lai chuan min tian le Feng Yu te po bicha leng dunin thlifim han don te tin saigul han khal dun te chu an nuam ti ber po ani an che vela nupa le in nei thar tir te an mu phei chuan nuaman ti hle min tian lai che thei le tongkam thiam lo ve tak po zai chho ve to khopin Feng Yu han ti hlima han ti nui te chu a thiam to hle a Feng Yu le min tian tan chuan hemini hi ti boi tu le in vena tura lo wang chuan an tan ni du le hlimom berani chumi nu chuan Feng Yu le anau chu apu chuan kawin Feng Yu in min tian adei tani ti alo hria a hria thei chan po guanian khan alo hril niin min tian ne na an din mun in thlau lutuka wang chuan kalsan tura ti in atan chuan guanian apasal tura an ti vek to thu te a han hril non le ma se Feng Yu thung chuan min tian a kalsan lo tur thu hrilin anin hau boya wang chuan Xiaomi te na khan riak turin akala thil thlen dan te hrilin Xiaomi pa po chuan adu chen om turin Feng Yu chu alo ti ve bor bok chumi nu chuan Feng Yu po bazarin ai tur siam le ken te nen chuan min tian te in lama vapan anu dil siam po ai hovin min tianin Feng Yu a han barvel chu anau ta pon romantic an lo ti ve hle hun ten man zo nu chuan atuk lama campus director chuan Feng Yu kawin
ani chuan apuin an university tanga in withdraw turin alo tia adu lo thu seima se director chuan chung ko thil ani sia ani chuan engma ti theilo thuin achang chu chuan fengyu ti boi ve deuh ma se tuna ri chuan mintia ne na hunnuam takan man thei dan tur jok ala en ta chewa a article chira tang chuan mintia ne na cafeteria ei turan ei don chuan ti ve an tum anin barlai lo mutu zirlai tam takte chuan lo hriain campus pum ti ti ni ta chumi hnu phei chuan apu ngei chu mintian muturin avakal apu chuan mintiang chu fengyu kalsan vat tura hrilin a kalsan ani phot chuan adua pianga pek tur thu hril ma se mintiang chuan fengyu chu a kalsan lo tur thu le ama ngei na kalsan tura ti chau lo chuan a kalsan lo tur thu hrila fengyu pu po chu akalta a atu ka chuan fengyu le ziomi exar la chuan sunho le yonan te tokin yonan chu fengyu laka ala lom hlei theilo mintian ne na anlo la in data wang khan thinrim lein athi khlea ma se an pali chuan volleyball khel ho tura kalin chuta chuan guanian po lo omin indumpuya chuan han chawa ma se guanian chuan fengyu le a thian te chu ne lovin an saklo tin fengyu naw fengjau po kompasa ron kalin midang te chuan chelawan lo ti hle fengyu lo la holo wang chuan zongin yunan chu a u bula roi turin na tia ti chuan boxing klapa chuan an vakal fengjau chuan apu dam lo thu le ani chu lo ho vat tura adu thu shilin fengyu po chu aril ru nem ve dewin ava ho ve ta ma se ho nu po chuan fengyu chuan mintian mu chu bansan chuang lovin ama ang tho khan an lo la in date reng tin anina te po kalin mintian nautane na anei tur nudil su an ei haule thin chuta karen te chu ron thim thutin ma se tiang hi avoi khatlen na ani chuang lo chuti mek lai chuan fengyu pu le anau te po ron langin apu chuan fengyu aron la holo wangin anau chu hanzot tin anau chuan mintian te na a omarin thua soi chuan apu rilruwa fengyu le mintiang te po then thei dan turanga i to mek ani ti riata atu kaloni chuan mintian po a cafe thona khan vakalin ma se cafe chu midangin lo lei toin mintiang hne na chuan ani chu an chhor zui lo thu an hrila chu tiang chi chuan motor silna avakal le pon an boss ber chuan sarkar lama tanga vauna an tona wangin ti to pan ngai thu le mintiang chu a tho zui to lo tur thu an hrila ti chuan mintiang po beidong takin ina ho chuta an boina ti zual turin an in nei tunu aron kal ani chuan anin luah lai chu midangin sumtam taka an lei thu te hrilin chu an ngai vat tur thu a hrila mintiang pon an luah man te an pek to thu a hril ma se in nei tunu chuan anin luah lai chu chhuah san na ni hnih bak an nei lo thu a hrila chu chuan mintiang rilru ti ha hle in ma se anaute hmuwa chuan chak taka oma limlui chu tum sham shama ni hniaral nu chuan an bungrua te chu pekin an in tia an lo chal ve thina tang chuan an chuak sunho le anu chuan mintiang le anau te chu an khongai em wangin an ina hun rei lo te chung om ve tura tiin mintiang po sunho le anu chunga chuan alom le tin an restaurant lama puya in huam thu te hril chuti mek lai chuan fangjau chuan lo kholin anin hluya muturin ati anin hluya vathlen chuan fangjau chuan chung thil achunga thleng zong zong te chu apu thil ti vek niin fengyu ne na in thentira du wanga lo nia ma se chu tiang thil chu an pahnia je plat turatin fengyu phei chu hril lo turin an pahnih chuan an in tiama episode ma sa khan apu thil ti zong zong te chu fengyu hril lo turin anaw le mintian te an in tiama chuti mek lai chuan fengyu pu tir te chuan suno nu chu vador lein anin le an dor te chu leisak le an vatum poisa tam tak po pe kan tiam ma se suno nu chuan thil om dan chu lo hre thiam vatin atopa phei chuan in ti boina hial te thlengin an lei tir talawa chung thil te thlen nu chuan fengyu po mintian te muturin anina vakal ma se tu ma lo lovin in nei tunu chuan anin son chuat thu ringot chuan alo hrila fengyu pon mak ti hle in mintian a biak theilawa chuan a thian te avabia an training hall a chuan yan an nen practice dunin fengyu pon thil thlen dan chungchang te azot yanan po chuan thilen kim lo hretoin apu wangani thu te asoi mintian ale fengyu anin ngai zona tangin mintian in har satna ato tam zia te hrilin
ani mintian lo star ve em tu chu a in zoom zo lo fengu hne na chuan kalsan tur tin ma se fengu chuan a du big lo an thinrim em wang chuan Xiaomi lowin rolin a khap dai thei ram chuti anin beng dai thei to nu chuan fengyu po in ngai tu haring yonan thu soite chu adik tak tak ani ti a riat ve le apu muturin avakal ngal apu nen chuan asa taka in hialin ani chuan apateya ama mangai em tu chu mintian pa nena anin fight na khan lo boralin amo phurtu beralo nia chumi wang chuan fengyu po chi ai lein ama mangai em tu apateya thina chuan adu ber mintian pa wangalo ni chu rilruna taka omin anena va pan ngal mintian hena chuan thilom zia dik tak sei tura tin zep trul to lawa a hriat awang chuan fengyu hena chuan thudik tak chu a hril mintian ka nge tanga thudik a hreta chu fengyu po rilruna taka hongin mintian po angai tu azui thei to lo alo ngai em thin apateya achana wang chuan hrom mati hle tin in lama fa pan le rilruna taka a u om chu fangjau chuan hrethiam lovin apu hna chuan a u hlimna zongzong ati chiat mei baka mingtian le anaute pani nun zongzong po ati boi sak vek thu te shilin a u fengyu hlimna lak sak tu le ti chhatua apua mintian po ti boi to lo turin ati zui ngal midang hlimna lak sak tu tin atu kaloni chuan mintian in fengu beka tumpon fengyu chuan a hlat tial chuta chuan an pahnia in thenri mei turte chuan tin mintian chuan fengyu chu duin mangai hle ma se an din hmuna in ang si lo tin apuin ani ang mere thei fa chu entika ma apom don lo ni in a in ngai bok atu ka chuan training hall a kalin Xiaomi hna po thil thlen dan dik tak chu a hril tin Xiaomi chu fengyu lo ngai tu azui tura ngenin fengyu patea thina chuan apa kha amo phurtu berani thute asoi Xiaomi in chu a hriat chuan mak ati hle ti chuan Xiaomi teina kalin Xiaomi pa po a hril tin ani chu mintian pa train tu kha lo niin mintian lo hmu chuan alom hle tin martial art trick pakhat apa lo zirtir to kha ani po zirtir le adu thu a hril chuan mintian thung chuan adu lo thu le midangina an tor le ai chuan topsan mei po adu zok thuin a changa mintian rilru thatak a hmu chuan Xiaomi chu fengyu bula chuan kalin thil thlen dan te a hril ma se fengyu chu mintian alaka aril ruput mang chu da bo ram duin theitop chua Xiaomi in hnai tir le atum chu omzia omlo mintian aril ru dik tak hril to ma se apom theilo awang chuan Xiaomi po akalta chumi hnu chuan fengzau le mintian te po in hmulein mintian te in lu kha fengzau chuan lo lein omle turina ti ma se mintian chuan ka omle don ani pon fengzau hne na manchoya in lu anga om turin anin tia tin fengzau chuan a u fengyu ne na remna than siam thei nan ruam manna siam sak ngal bok ti chuan fengyu po apartment a chuan practice in achunga thil thleng mek laka a thinrim na chu lo hri thlame kin chuti lai tak chuan mintian le anauten ron lang mintian chuan apa thilti awanga ani fengyu mei baka ama le anaute ngei poina antorna sat ziate ma se fengyu atona tanga ama le anaute nuna inrin tok na te lim na te le mangai na te anei let le thu hrilin thil thleng to siam tha thei to lo ma se ani atong chu in chhirna nei lo thu te a hrila chu chuan fengyu po mintian in athin lung taka ama a hmu dana hril chuan mintian alaka aril ruput mangpo nem le dawin ami padu ber thu soi chuan a hne hle a fengzau pon apu hne na chuan mintian ate ina pek let le thu kha hrilin apu chuan engwanga anni chu ngai sak nge ni thua zot fengzau chuan a u fengyu nun na chu ama kuta da tura tin ti chuan mintian te po an ina chuan let le in fengyu le a thian te ponan puya ma se fengyu ne na anin kar chu laklo taka omme kin ma se chu mihnu tang chuan anin kar te po tha chho ve zelin tournament lian tham tak ma chon le mei turan ni wang chuan practice te po an practice tlang hun te kal ve zelin tournament ni chu alo thlengta mintian le a thian te po in mu khomin anin fui ton Xiaomi chuan match nei mekin chuti lai tak chuan fengyu muturin apate anu pui hluinia in chal chu a hnena aron kal chunu chuan apatea thi chan dik tak chu fengyu hne na chuan hrilin
anin biak zo nu chuan chu nu chu kalin Fengyu po ril hai le chuti mek lai chuan apu chuan phone call dongin Fengyu lo betunu kha ania ani chu apu thurwal pui ni in apate thi dan chungchanga khan Fengyu hne na dot soi turin alo sila chunu chuan Fengyu hne na apate thi dan dik tak chu ama tang dei towa min tian pa hne na boina nei to in tumreng wanga that niangin a sila chu chuan Fengyu po ti hril hain alo ti lungai hle ani Fengyu pon alo ring ve mai bok atu ka chuan kampasa practice na an nei na Fengyu chuan apate chungchang bok kha sei chuak lein anu pui hlui thu soi kha min tian chu hrilin tin anin lei chin na le anin du na po chu ti to pa du thu te hrilin min tian hne na chuan anin then thu chu hrila ti chuan Fengyu chu akalta Fengzhao chuan Xiaomi kholin au omna chin an hriat lo thu te abiak thei lo thu te asoi Xiaomi pon min tian mutura kalin ta chuan min tianin anin then to thu lo hril min tian chuan tournament an ne tang khan alaka ami zia dan viau thu te soin enge Fengyu chunga chuan thleng engma hrelo chuti mek lai chuan Fengyu chu apate thlana khan lo omin anu pui luina athu soi zong zong ta kha oi tur nge oi lo tur tin ngai to a tin Fengzhao po ron thleng ve vatin ma se au chu alo ho to a azana chuan Fengyu ro dawa lo chu Xiaomi chuan va muin anina chuan a hroi luta Fengyu hne na chuan engwanga ami zia zong zong dang ta vek chu a hriat thiam lo thu te soin min tian ne na in then hiala du ta chu enge chan ni na zota chuta chuan Fengyu Hmeichhe tor chhel le chak tak thin po chu in sum zo lovin Xiaomi bula chuan a trap hom mea ani pona thei ang to kin a lo hnem tin atu ka chuan Fengyu chu ni dang ang lo takin zang khai takin apu beturin avakal apu bula chuan ramdanga le khazir tura akal du thu a soi chuan Fengzhao chu thong lein a u chu min tian ane na anom dun laia a hlim zia te tuna a hlim na le asuang to na zong zong te kalsana tuna beidong mei lawa tor ram turin a hril ma se tu ka chuan university campasa kalin withdraw na lekha submit Fengyu ina du miawa wang chuan engma ti theian nei lo chung thil te lo hretu min tian po ron lang vatin ani chuan a chan zo tin Fengyu thung chuan apate chungchanga rilruwa ha hri thu te hrilin ma se apate nupui hlui te soi kha chu a soi chuak lova aril runat wang le aril ruha wang ni na soi chuta min tian chuan ama zokin bana a thelu mei tur thu le ani chu kal lawa asong to na te ti puitling tura turina ti ma se Fengyu chuan anaw te ta na lalu tur chuan ti chuta guanyan chuan Fengyu chu ron lamin Fengyu chuan lutum lo ma se min tian aron kalani ti a hriat chuan nia lovin motora chuan a chuang ta chumi wang chuan min tian ne na anin kar po a hlat sot thei a ringa hunte ralve zelin min tian po a hnangai kha thoklein ni tin hian Fengyu ne na anun man dun thin ta kha angai to alet Fengyu ne na an hlim lai ta kha no re mei thei ni to lovin ni khat chu guanian kha a thian te ne na ron kalin min tian chu musi takin aza na turte an siam sakle chu an boss chuan lo mu ve rangin an dor leito tu Fengzhao ava phone Fengzhao chuan thil thlen dan te alo hriat chuan a u le apu po guanian ni na dik tak chu mu tirin CCTV an lo da mang chuan thil thlen dan engkim chu an mu thiam ta chumi nu chuan Fengyu chuan guanian chu restaurant a muin ani na zong chu media ma chuan a pholan sakta veka ti chuan guanian po zak takin a umta apu pon guanian ni na dik tak a hriat ta ka wang chuan guanian in sumchi adu thule anma ni po ti chiat veka poiti lo wang chuan apu chuan guanian pa vabiain in nei tura in remna an lo siam to po a thul thu a hrila media ranga guanian che dan le athil tumte rampum chanchin thara adar choi ta kha chuan anin zomna te po chu chatin Fengzhao chu lo lom lein Fengyu pon malam pan le thei tura angaya chumi nu chuan Fengyu chuan min tian naute practice na khan vakalin atop nan amang tha min lang ta u nau chu lungnur taka chuakin ma se Fengyu chuan anin lama alo nga ka thilai pui tura roi chuakin a training pui thei to don lo wang chuan ngai damte adil
Chumi nu chuan Feng Yu chuan mintian ne na an hun man dun te hlim taka anom dun lai taka angai to mek lain mintian chuan in muturin asom anin ngai zon tran na hmuna khan kalin mintian chuan Feng Yu chu ama a hlim lai tele a che dan rang limom tak taka soi chuakin chu chuan Feng Yu ati trap engtiang pon mintian chu in hlatir tum ma se in hlat ai chuan in hnai lampang a zual zel zokin Feng Yu chuan mintian thatna a hmutam deuh chumi nu chuan mintian le Feng Yu te po in thla in mintian a ho chuan mi pakhat hian alo bei thut chu pa chu uji lo ni in mintian chu a paski langkha nei tura ngai in alo zong alo ni chumi wang chuan mintian chu an geng ho chuan kidnapin mun pakhatan sho kidnapani ti Xiaomi le Feng Yu te pon lo hre vatin i chan te omna chuan an vakal chuta i chan chuan guanian le UG te a hmu dun thu le engamon tak ti an tumani arin thu te asoin Feng Yu te chuan guanian omna an vazong chuak vata mintian a omna chu zot vatin a hmunan vathlen chuan UG le ageng member te an lo om thup chulai hmuna tanga an chuak du ni chuan Feng Yu chuan ama a hne photangai thu te soin chulai hmun bangsak taka chuan in el turin anin sualta UG amipa zok na chu Feng Yu chuan hne lo hle in chaw taka au mek lai chuan Xiaomi pa aron lang thut ani chuan UG hne na amizon chu mintian ani lo thu le atchilh zon chu atak taka aum lo thu te UG du chu technique pakhat dead strike kha ani thu te soin tu manan nei lo thu a hril chuta mintian hne na chuan chu technique chu UG hne theinan zirtira du thu chu hrilin mintian thung chuan chu technique wanga Feng Yu ril ruha na zong taka thlentira du to lo wangin adu lo thu a hril le ma se chumi thiam lo chuan UG hne theidon lovin a thianten an rem ti ta ka chuan dead strike chu zirturin thu ti thluta hun reilo te chung chuan Xiaomi pa in a zirtirang chuan thiam ngal vatin ma se UG ne na anan in bei chu atir chuan a hne lo hle UG a chak zok don emo ti to trepa chuan mintian chu ronin vor thutin chu technique mang chuan a bei thut ma se a top na a han tile tur chu thil thleng to te kha ngai to le tin UG po a chaw to hle ti a hriat awang chuan a top ma se UG chuan a in rin lo lain aron lok popa atluta in chunga tanga atlaka wang chuan ni kho hrelovin a tin police an ron thleng zui nga la UG le ageng te po chu an mana mintian po hospital a chuan admitin ana chu anasat ema wangin university lampon an lo hrevata chunga wang chuan Feng Yu chu rilru ha zualin mintian chu akalsan lo hrim akianga chuanom tlatin aron har chhuale ngei po beisaya chung thilte lo hretu fangzau chuan a pu hne na po hrilin ramdanga le khazir tura kalpo ati khotlai sak ti chuan Feng Yu chuan mintian na te kha tho sakin kar te kha alo sila mintian a harle ma chuan kalsana tumlo ti chuan apu po chuan atunutana athil ti te a hriata wang khan mintian po apui ngei tur thule anaute tan pona scholarship a boipui sak tur thu te soin mintian alaka aril ruput mangpo adang to hle ma se Feng Yu chu azirna chunzom tura akal thau chunga in akal ma in mintian muturin avakal mintian a hmangai zia te soin amang tha a chuta mintian chu alo har ve ta chumi nu chuan Feng Yu pate thlan te kha vatlo dunin anaw hne na po mintian anaw te lo enkol thatura tin atop nana kalma chuan mintian ava mule rama tin chu zan chu an thian ho chuan mang hovin nuam takin an om mintian nen chuan thiananga tura intiamin Feng Yu po akalta chumi nu tang chuan mintian po a thian te ne na anin leichina te po thale in kumtam tak a ombo nu chuan Feng Yu po aron kira kar kha chung chau cham tura huna nei thu te soin room avathlen chuan mintian ane na anun man dun thin de kha angai toilet Feng Zhao pon au om dan amu chuan mintian ane na an la in du thaw wang chuan anin leichina siam thatura hrilin ma se Feng Yu chuan ala in rin lo thuin a changa ni te liam ve zelin Feng Zhao chuan mintian ane na apatea thi dan chung changa anu pui hlui le apu ta dot soi kha evidence tanen mu in a u ne na thudik tak hriladu mintian po u ne na anin kar siam thale ngai tura du thu te hrilin ti chuan Feng Yu in thudika hriat chhuata ka wang chuan apu ne na vakalin
alaka chuan a lung oi lo em a apu po chuan ama le mintian ate inkara thil dik lo tak tak ati chu in pomin po thena tum thu te a soi chuan fengyu chu a thin rimin hreuma ti hle chuta tanga akal hnu chuan fengzau po apu mutura ron kalin apu thil ti wanga chung buina zong thleng le rilruna taka siam tu ani thu te a soi ti chuan fengzau chu mintian mutura kalin atlai tak tak ma a u ne na anin kar siam thatura shilin fengyu po aril runa le aril ruha te tidam turin a master kha avapana lim taka hun man thin na te afan mek lai chuan mintian message dongin a hne na thil hril tur nei thu le ama mutura local ram tur chuan a hrila fengyu po chuan chu thila mu chuan mintian soina lampang chu avapan mintian in mutura ati na chu fountain bul kha lo niin an hun ton zonga poyan soina ta kha in ngai dam tonin July fountain nge ya du thu sama mangai na an dil na hmuna nge chuan an pahni chuan in remin anin kara thil sang lo thleng ma se rinom taka in von tlat zel tura in tiamin har sana sang tok ma se atopa chuan bultan that le chu an tumta a ti chuan movie chu atop zuita ani Made that